Itzhak 12 Hlutei Chapter 12. Hepa moja hi minti thaya kanon in vak pha lom. Hlutei chuan tholop thlop hian aron ti a. Karin ai nan in kom ngi phian mai. Hlutei Lelhchhun ma ti chu Khawmna nen chuan kan lo ngaithla topa. Zan a rei to awangin ho an tum ve le tamaya. Pontling chu ka thla ve mai boka. Lelung oi chia lo ma ila ka khongai tlat sel. Kapa ka lo bianga arem ti ani chuan naktu ka in nei po kapui ti lo. Khawmna ka ti sap ringot ka kut chu a hum lum wanga. Huma chuan a bike chu a lo tinung ve vut to bok. Tupon eng po lo soi se enga ma ngai lo la. Ke ma chau mi ngai to ro. Naktuk zana kan in hule don ya. She mel zeta ka kut thla pa in ka chala chuan a ron fop chawa. Ka lo mai mit ching sok ringot. Kan in thla fel nu chuan ke po ka lut ve le ngala. Christmas ve kum thar chu hlim tak le hlau thong ruzit chuan kan hmang zo ve te shama. Khawmna po ron leng jing mal khop mai. Serai le anu po an re fel maka. Ma se kala hlau thong ru reng tho. Emaw ka chunga hian thleng don tla ta shet na ka nei thin. Na po kan tren le to a. Kan boy le mal khop mai. Sangte envelope reception a oma. Chu director room a lo da ta che. Film khur de win i lo da don ya. Uchana chuan ati a. Man mo zetin ka tlan thangal hlok reception envelope chu la in director do kana chuan ka da maya apar de ul box ya eng tak chu ni angmo college student ho practical ti na tur chu kan rem sap lama cleaner anti mai office ti fai tu ho chuan min pui bok kan in mu zau to awangin kanel to khop mai nu thloi an lo ni nuala payroll te po an om ve mi paruk vel chuan kan rem sap lama an pasal tui te chanchin nui ziakhlak zet an soi chuan kalau nui na samai lalrin sang kha director room a ko ini o mi pakhat hian aron ti lunga man mo zetin director room lam chu kapan pat enga tan nge mo min ti le director room ka lu chu Dr. Marinai le uchana chu an lo om ve a ka ngai a thalo ru hal ringot enge ni ta sar min ma mo nei nei em ni kan ti ngal pata khonge tu kina envelope engkha uchana chuan lung oi lo ti sha zet hian aron ti ta muka LD po aron lut ve cha bo director do kana da tura min ti angin ka da kha ka ti ve maya eng boy na nge an ne hi ka shilo reng kha envelope khan chiang noi nga le sing ria ta oma chu hospital tui bil pek na tur kan da that ani a masi director hian a mu hau lo Dr. Marina chuan aron ti a enge omzia kan da ange isia puisa lo ni reng emaw chu tiang za te chu ka da lom ka beng ti tukin kala sia heti lai file chunga hian ka da ngei lom ti pa in director do kana file eng chunga ka da na chu kan kok wa a director hian a mu hau lo nang hian lebruk te lo tum ani mai lo mo Dr. Marina chuan aron ti a mak ka ti lutuk chu ka en tlok top puisa a ti po ka shilo engtinge chu tiang za ka lak theyang kala lo reng Dr. Marina chau ni lo LD ti lo chuan minrin hmel zeta min enta ka chuan ril ru anangoi chu tiang za sangte hian ala lo topang LD chuan alo ti ve vat boka in inkar hi kan shivek lo enroll su LD ibel nu hi itran ma ani Dr. Marina chuan min mel rom pa hian ati a engtin nge ka soi fe ang kada lai min mutu an om don der si lo kala lo uchan ka ti tak ila lo tak zet ni chuan i do kan kha kan lo chekang chu I bek te nen Dr. Marina chuan ati a ka se zak mai enga ka ti chuak sapa itima ma ani doctor LD chuan lo ti ve boka director chuan uchana su shil ru zawa enge asoi ka hri chak lu tu hi min tur et thei sangte engma ilak lo chuan a puina a om do nem ni fianan han chek tir ve reng la uchana chuan dam zet hian ati a sangte fia ngain ka shilo ala ka ring lo pe chuan LD chuan thinrim hel zet hian ron ti a apui lo in du chuan sikra u ka ti a heta thok pe tho 4th grade mi papa level chuan ka do kan chu an chek mola ka bek chu an en le ka lak lo zia fe ro se an la she ve ko pang ka lo tiril ru na wa ka pi hei ka mu ka be ka tang chuan envelope po cha chu an ron la chuaka ka phu deuh zok mai ani thei lo engting ka be ka om the ka shelo ka ti sap ringot envelope ka be ka a om chuan khome puisa a om ta kang engma hi ka shi thiam to lo
ibe ka tanga envelope kan hmu chung pawh hian ila phacheu dawn em ni nge police ka ko zawk dawn poisa chu khawng a soita che zak theilo Dr. Marinai chuan minron beng hna soka duhte itima ma ani midangin an la anga sangte hi tal o tir an tumaniang LD chu alo inrol ngalwata ka zaklu tuk hoipo ka hoiswa ngam to lo lo inrol to su ilo boy ve na tura omlo tinge class le lawa hetai om reng Dr. Marinai chuan atilet thata LD chu angoi vele maya ka mitui ta chu shu khuipo ka tumlo tu inge ka beka khan lo da ang poisa a ti po ka shimya silawa khunge poisa chu a omang engtin nge hetiang thil hi a thlen thei amak ka ti khop mai sangte poisa chu le lo po ni la emaw phurna ania I rul ngei chu anga yang uchana chuan ti sap pa in min kal san ta deya ka in sum thei to lo chu ka trap chhuak khoka LD chuan min ko angal bat a oma chuan ka mai chu pumin ka trap ta topa ka ba han mual pho na sedon em engtin nge ka ti ta kang chu tiang poisa tam tham chu ka mu manga po kala mungai lo engtin nge ka tiang zat rul na ka neyang ka nei zong zong po hi chiang sing red vel chau ani a khoi ring nge sum ka nei ta kang tharo ron ti thot tu ka shet wal chuan LD chu leya chuan a thal ngal thuaya ka lo tre that bok manpui emaw student dang ho chuan manpui chu an lo dom bek ngal pata engthil ngeng ti kha he college a hian in sual emaw director chuan English in thinrim ze thian a ron ti vin tuara engkim apoi zo vek don ani hi manpui le LD a in mel rum na salu tuk chu ka enton don zak zak ringot ka ru ma ron kal ru in pathum khan thinrim ze chuan atia miron cocktail ve chu ka lo phuzok thei manpui chuan a than te dom na chu phi sokin director room nam chu apan ta daya melpo min mel du lo midang chuan in shri runghal sar sar hloma in flashung zetin director room chu ka pan ve ngal pata LD pon miron zui ve ngal bok director do kan ma a chuan kan din kar te thapa ril ru ha to sana ka lain manpui kher kher chu engemaw a ron bel chak khanglan le lal manpui he college tang hian hno chho I du lo chuan ngai dam dil ro ka phuzok thei manpui chuan lu lu hmel ze thian a mel ngai chu a mel kara ka lo khur der der thei idil do nem a vin thot rol chuan ka lo phuzok ka mitui chu tlanghal papa keima wang vekani LD kha lo in kwa tir lo tok tur kha kania manpui chu ka ba mel thin a mel ngai chu melin angoi lat boxi ka ti pal tak zetani sar manpui chuan ti pain a chhuak hal deya LD nen chuan kan la ding ran mai nang pon I poisa ti bo ka min ru lang se ka poisa tangin ka lo pe a shithia mem minron en kul pa chuan a ti a ka lu bu ngau ngau pa chuan ka tan chhuak ve ngal wat manpui chu ka zong ril ru a ka hmu box si lo khoya nge a omang ka mitui wang chuan ka mai te chu a hu wat thlur to a bek a that mol mol pa a ron chawk mok mok ka hmu ral chuan ka pan pata manpui ka ti sap mai min hmu chu ading deuh chata a thinrim hle ti a hmel atang chuan ka hre thei khongai kali tum LD chu ngai dam dil ro khongai in trap treu pa chuan ka ti a background pung trel atang chuan a in se ru na hle ti ka hre thei he paril len sia hi chu o khongai in ngen ngo ze chuan kan ti le sapa omzia a to lo kal sun ro mani ka du thinrim in sum ti hre ze thian a ron ti vot raya min tong khum dan chu makati engting nge tiang hian min ti thei ngoi rang chuan ka en tlok tlok topa engting nge chu tiang sui soi thei a hmel chu ka en kara a kut ka bon na chu ka thla riai rei bok khapa ne ni in kwa lai ka hmu khan ka ril ru ana fe zo ka ring che sin ka phat sen che ai ngai ni mo nakida ka ron biang che ti pa in min kal san ha hlok hlok ani chu ka din na ngai a chuan ka ding topa ka chan chu a chhibik ngoi ngoi ni berin ka hria manpui po hi midang ang thawin ka chunga lo sol ve tho ani hi ka dokan lam chu ka pan chat chata dokan chu bo in ka chap khur ngat ngat rigot engtin nge ka ti ta kang lai ka ho chu ka nu ka phone ngala masi ka pashon a hna atanga bangin dor hon a lo tum ani chu an poisa nei zong zong dor bung ro leinan an lo mang ti chu poisa ka dil don ti shelok ang shimin min shil hal bor bor mai si engma ka soi du talawa tuna tak hi chuan in ti bo dai ka chak a shi ka ti ngoi ngoi manpui POV
hostila ka khumah chuan ka in dom kun tlok a ka thin rim na tika lo in control deuh tur ka ni sin le engmah ka hri thiam lo ka buai noi mai ka roommate rin heta ron ho pawh chhawn lo chuan ka ngaih tuana ah chuan ka chiang topa LD zonga kha ngai dam ka dil thlawt lawange ka hnek chak na arei to lutuk sangte zer boy ti ka hriat na arei to a mahse ka ngoi ringa ka ngoi reng to don bik lo sangte pawh khan tingi alo in kwa tir kher le ka thin rim lutuk chu ka in hum ru tlok ringot sar chu ngai dam dil do novem ni min enkur pa in rin heta chuan a ron ti a ka dil lo dan tur chu pui takani enge tu pawh hian dil tura min ti vek le don lo ti ringot chuan ka changa mi fel le in ngai tlom tak mi ani a min zil le hrep a hian chuak da yang pakal chuak ta daya bible nen khan min zil le emaw kha anianga tlomna nun vong nung theidin hmuna ka ding ri lo ka chuak chu khu ma hian man hmo setin min lo pan wata a hmel atang chuan thilpui mo tak soi tur anei ti ring thiam hal mai thil thleng khai hri ve tu em aron ti ngal tonga ka bona sa he hu kop mai eng thil ka lo ti deuh hu a o sangti chanchin kha enge sangti chunga chuan thlenga kan ti ngala a chunga thilpui a thleng ti na em ni ang iwa han mol tak hospital tui bilman chiangnoi chuanga ti bawlom atuamna envelope pawh chet pawh abeka an hmuh tur te an suya directorin arang lama rul turin a ti a ila hre ve mia lo mo an suina sa sin mak ka ti lutuk sangte chuan ala don lo chiang sa a engtin nge mo a bo thei le engtin nge ka ti ang aril ru a ha viawang keila chuan hui ha duhthlan tur pakhat sia ka nei ka room ah chuan tlan lutin ka jacket le ka bike chabi chu kala chhuak ngal wata ring heta chuan mak ti hmel zet hian min lo en top ringot ka tlan chhuak le chu khuma chuan min lo pot ding wata khongai kal don kapa ka dil don ka ti bum hmuka mola chu tiang za ta pe du don che em ni duhthlan tur dang ka nei lo heng thil zong hi keima wang vek ani poisa chu ka rul sak anga ka tan bo pui mayang tuman an ti na to lo nan eo palutuk karon kal ve don nui vur pa chuan a ti a fem thu tho na hun po ani lo he pa mol che chu lutuk he chu o ka mangai che than pa ka ti supa mangai soi hun po ani lo kalang ti pa in ka bike lam pan chuan kan tlan dora aizol lam panin rangmang khengin kan in khal chhuak ngal wat dar red pa chuan kan thleng thei shama ka pa chuan nupui nei to thoma se upat to lama nupui nei ani a fa an nei thei to lo awangin kanu hran pon min en hrang lem lo min dol ve khop chuan ka hria kanu ai thlo chuan ka mil zawk bok he mate eneng lo ti don tu nang zana ni tei chuan a lo ti wata kanu hran le ka pa po room atangin an ron chhuak ngal wata khu manen chuan mak ti hmel zet hian min en ton dun zak mai pa thu soi tur pui mo deuh ka neya kan ti ngal topa ka vot ti chu ka kur deuh bap le ngal khu ma po chu ti tho lo thu phot te u ti pa in common room lama chuan min hrai pheya coffee saver vor ka lo thletang chu o ti pa in ni ti chuan sorry ti pa in ni ti chuan zo ka lam chu apan ve wata acha kom ka lo ti ril ru renga kan thut fel nu chuan engma la soilok thei lawin kalangoi renga atira ka phur ang hu in ma ni pa te ma ni se chu tiang za zat poisa handil chu in thlashun om ve du khop mai enei soi du chu ni a kapa chuan othian khar pa hian ati a khu manen kan han in mel le ang zuk phota englawania kabial nu in boina atoka kati supa kapa chuan min hmu san zau pa hian uluk zetin min en kurbok seraimo eng boina nge neya kanu hran chuan alo ti wata chan tuma ka an zuaw lai chuan arayem ni aron ti tamai kapa chu khu khara nilawe arai leinem kabial nu chu serai po ni lo ngailam mel dai chung chuan ka ti a oi avan mak te noi ve ma te kanu hran chuan lo ti le wata avamak longwa hri te han soi zo tir ve photla mole kapa chuan lo khap wata kanu hran hi chu nel viau ma ila du a in soi tur a hrema ma thin thon thu sei takani pa sarai hi nu puya tana ka nei du le kabel nu ani hleinem a hming chu sangte nia nula fel takani kan ti zui sapa ani chuan eng boina nge atu a tun ang zan ron kal pha na tur khop chu
I dik tak chuan kan college a thoka hospital bill director room da tura anti kha ada hnu luka tu emaw in alo ru chuaka chuan poisa chu rul turin anti a atam tham sia mani sewa omani bok nen chu ipuina ron ngenem ni teulo shilpo min shil do lo khuman hena chang hen ka shibe chawalom kan ti le ngal wata nia pashwai college professor te ti ka lo shipala chu te tang chuan ke pun ka shibe chaw khuma chuan alo ti ve wata kapa chuan atar mit kara tang chuan min en ton dun zak zaka zam om du ang reng khop mai chungte nei lovem ni neye nu la neya masia nu chu delhi lama oma anu invite pasala anei awangin anin kara thawak lawa kapa chu angoi ta wangwanga thil thui tak ngai to mela pu pe meiro akhongai thak reu em chu kanu shun chuan alo ti ve wata kanu anglo taka kanu shun kalama atang chu kalom ru ang reng khop mai engzan ngi mamo a aron ti supa kalom lu tuk chu kapa chu ko mai te ka du rum rum zo ke a noi nga le sing riat enga ni te chuan na ron ti thota kan coffee indur chu kan ma chuan na ron chhop hal bok ka thu soi ka zo ka changin ala ngai tharu ti ka shemai mate chu tang za za te chu ba tam ve nia mi mal puisa ni loin hospital ani miao sia ani viau tho mai ati zui le sapa ani ama chu tha em adil ru a ha ngotang kanu shon chuan ron ti a tuna chuan trap chungin account na puisa omza ta en tlok tlokang oi ha adil ru fan ha don ve ka khongai reu ngai mai ka pa chuan ngoi rengin rom lam chu apan bata khumanen chuan coffee mai mai po chu har sa ti se chuan kan lem tok tok ni mai in ka sha ka pu thu sa karil ru a alo lang le zel bok nen mase ka pa chuan engma asoi lang du chang lo kalom viau walin ka pu tharau chu ka za thar le ngai mai mase tu man engma an soi lan tak lawa chuan ka ha dam hwai amel tha em ka mu ve du nia ni te chuan a ron ti a nui vurvurin ka phone chu ka phor wata sangte nen urlok zana kan selfie na ngai mai chu chuang ze thian kan mu a amel that tu an soi ti chuan ka lo him be veng veng ringot ente u abel nu faksak chu alom vurvur zia hi ni te le kanu shon chuan min nui cha cha mai kapa aron le ta ka chuan kan ompa ngai le wata poisa in ka kol si lawa a chek ka ming sain sa hi lo la mai ta che rural bank falkona sona om thawa lo la chok mai ro emaw sa sa ti lo la don nya ka mommo le na tur chu ka nei lom kapa kalom lu tu ka nya doctor thatak in zir chuak la min le engol do na lom tam thup chuan aron ti a khumanen chuan phur zetin hosel lam chu kan pan le ngal wangwanga hokunga te chuan sangte ka surprise huna alim mel tur mo chungai to in kanui vurvur reng mai kapa in leng turin lo somla ati phei chuan ha ni ro thak khupin kanui in kisha sangte POV mani in ka passbook chu ka en tlok tlok renga chiang noi khat le sang thum sia alo la om zui ka in khol ve na saviau emaw ka ti a alo la om thlem ngai mai a chen ve po ka nei tling lo remi chuan min khongai viau ma se chung ko khosak nuam tak an lo ni bik lo nen ama hi chung ko ei bel bera an rin ani boxi min pui chu du viau ma se ti thei ani bik lo sia ka hrisang khop mai hlutei nu te la ka dil ngam boxi lo dil pon hi la khoi chang ma in chu tyang za zat puisa han mu mai na tur an hridon bik lo lon puk don ringot po ni ila atam tham boxi karil ru ha lu tu chu thok kan la le hak thin zia lo zan in chu ril ru ha awangin ka tlai don siang ani hi sana ka in chu dar som pakhat lai alo ri to a kongka chu tu emaw hian ron ki kar kara kalo phude usok tunge mani le to nang zan zana khuma tang chuan thawin kongkhar lam chu ka pan wata kongkhar ka hong che chu man puya lo ding rang chu ni in tong ka tum che chu ka hmoi aron hup ngal wata a om dan hi ka shi thiam lo aron lut ngal wat bok remi room lam mel zak zak pa in kongkhar chu akal dai le ngal ka room lama chuan min nor phei dor dora angai na ka shilo tak zet ka room kongkhar po chu akal mya le ngal a mela chuan vuina a thin rim na angkha ka hmu to hau lo enge moi shat le lekha zir ta che ka te sa sa a ai zan in chu heta ka riak don enga te ulo mai chhuak va dro remi shat law tak chuan ka ti a ai ti pa in ka khuma chuan alam mu hlun sui hepa omdan te thu thi ka shi thiam lo engei din renga ti pa in khuma chuan min pot thlu thuaya ka lo rak that min ron bo de ul chungin ka ka chu a hum wata
Voin wang khan ti pal o naktu ka sar LD chu ngai dam ka dilanga chuan doctor thatak kani huna kan in nei yang adu thu sam thiang hlim zet chuan kanui atisa kanui chhuak khaka alo nui ve var bok naupang chhia ang mai kalo ti vata het naupang chhia kani lo o nang an ka upa ma le idril ru hi chu naupang ang chhia alani kasira chuan a hmai chu ron phumin ka hmong zona chuan a ron thulum hama kalo mur chem mai voina alaka karil runat na zong tika lakbo ang pak ani le ta ma sia rit lutuk hian thok min ti harsa thote ka thu thei lawania ka ti sa a thu oi zet chuan a tho ve mai boka limviau mai la nak tuk mol hi ka hu phur tak zetani engma ala shilo ani nge yang ka shil tok mai do ne mani le lo aril ru ka ti ha mai poisa chu nei dan ngai to photila he thil ti tu hi kala jong chuak kopang kasira chuan mu in min kwa hluna mani mut chu avadu boka pangtilum hnen tur ka nei chunuam angrang pian mai ka hmangai se ti hi shirang ro o aron ti supa kalo nui var ringot man puya POV zing ka tho chu sangte tui taka amu hil thei chu kalom ngai mai amu hil lai chu ka en wanga a hmu sexy zeta chuan ka fop sau aron meng ta diara Ivan har ma ve aron ti sap ringot kalau nui haka adu omre uzia hi a in hmulo ani che kang chu ka kaldon o mu hil le ro ti pain ka thau buta nui var chuan min bye lo maya ril ru ha na kha thup atum be na sa sia engkim ka sha ti pe chu sha se aza na di tam tu mai kani ang ti ka hlau awangin ka soilang lawa ama chawin atwar toklok ani om sia ka khongai reu ngai mai class chot lok kan nei lai chuan director room chu ka panding hal chata jinglama poisa ka lak chwa lok pek to awangin pek chau ka mabak to sar ka lo ru thengem sar chuan min me kulpa chuan o lo ru te che ati rwa chuan ka lut wata sar mi sangte in cheng noi nga le singra ti petur se in min ti a makti mel tak chuan min en deuh hu a ka zam ru lek mai LD na petolom a shelawem ni aron ti deuh hu a makati in ka thin rim boxi ka kut tum bok chu ka hum le lun to a shelawaniang ani ka kal le mayange ti pa in man mo se chuan ka chwaka director room epchi a professor bedroom atanga sar LD lo chwak chu thin rim se chuan ka pan hlok toka ka thin rim ka ko chung sa huam chuan ka in sum theina zong aron ti al mit vekin ka sha kan hnek thal ngal thruaya naupang le ti pa in min ron hnek let ve le ngal ka kamsir alpep atang chuan a thi ti ka she thei kan in swal chu ani ta der mai midang chuan min lo hmu ve le min lo thel nga supa mi panga velin min man be awang chuan ka se thei to lo sarai pun min lo dum ve bok lalman puye le laldu omakha director room a ko inni ron ti lang tu lam chu kan hoi rual thota angai te bokin director room a chuan kan ning le to kanu po a ve bok min me room na sa hle ma se enga ma ka ngai du lo doctor chumi tidam torin ni tina tur ni lawin lalman pui nang hi he college atanga hno chwa ini ka nging dot mai Itzhak 12&13 chapter 13 kan ti pal tak zetani ngaidam shamro ka fa pa hian ati swale to lawang kanu chuan chapte ti hian atia kaloding ngoi ringot thil ti swal tu chu keima chau kani bik lo tlat he vai pa hno chwani hina ka ti lo chiang e mai sar keima thiam lo zo kania ngaidam sham mai ro sar LD chuan alo ti ve boka in lak fel chu tum ve na samai ka she thiam to a voi thumna chuan in she thiamna a om to lawang chhuakla class a bakal ro kanu chu tho hwai mai ngoi reng chuan ka chhuak maka ka chhuak cha chu sirai chuan ka hmui thi chu min lo ruk sak soka min ngai to hle ti ka sha alaga po hian ka in thiam theilo ma se ka hmangai emaw si lawa ama hmangai deuh tu tong se ka tingot mai sangte po man ho zeta aron tan phei chu ka hmu ve ngal vata sarai nen min hmuchia chu ading dat mai sarai min khoina ku chu la thla in sangte chu ka pan vata ari ru na mel chuan min ti she om ngoi ani ber kanu le LD po an nun chak zui ve ngala sar LD puina hi idilem sangte nena chuan ka ti vata a mela tang chuan makti na ka hmu thei engei soi omzia tu puina ma ka dil lo ka ring renga
kanu chu thinrim zeta lo kalin sangte maya chuan aron beng soka enge moi ti le ka vin rin khop mai tuma ven thon tur an omri lo bok ama wang hian hno chwa ini che phi henu wang hian ka thinrim lu tuk chu om ngai na po ka shelo kanu hi engtika ma ka ngai dam lawang ama wanga ni lo ka ti swal wanga lom chuan angkha ti pa in sar ld lam chu ka pan vata ke ipte tang chuan poisa chu la chuakin akuta chuan ka me bel deuh chora I poisa hi sangte hian ama mo lo sar ld chuan hui haka ngai dam dil chu kala tum lo na samai khoi chu nge poisa kha I nei kanu chuan makti hmel zet hian aron ti a sangte de sarai chu an lo ngoi kar thung wa nei thlak takin I poisa cheng khat po atel lo sangte po chuan makti hmel zet hian min lo en kar boka engkim ka shivek to ti ala shilo tlatalom a boina chu ama hi sin fel tir te che ingai lo bai pui ve chena kanu chuan thinrim zet hian atile a ka bel nu nia a boina chu ka boina ani achunga thil thalo thlentir in tum chuan he ai swalan ombik lawang ti pa in sangde chu ka kai chhuak hal dor dora he shem huna ompui reng hi ka thei to lo kalpui na tur mai ki shat lo awangin inchung lama chuan ka shwai ta ringota sangte POV manpui chuan inchung nam chu min pan pui dor dora engtin nge thil thleng kha alo shat po ka shelo chuan engtin nge khatyang poisa tam tham kha anei mai theile zirlai mai ala ni si a ani hian thil a thlak deuh te hi ati ani lo mo le inchung zol duai chu thorhlop hlopin kan thleng ve thei sham ka hoi kwar shak shaka tuma an lo hlawe tinge engkim ishivek ti min shil lawa dam theyang ber chuan ka ti sapa akam sir pil deuh chuan ka mit ati khamtlat ding di lip mewin abyang ton tona chuan ka wana ka romol chuan a hmoi pil chu dim setin ka hruk sak ngal zata iza ka hlawa tuna chuan engkim a fel to ld khan lo pe ti shimya lo ka ti sapa aron nui deuh suk mai ka shalom soito su aron ti le deuh muka ka nui suk ringot ani poisa kha engtin nge neya ka pa ka dil enga vin thot chuan ka ti a ala nui ang vur vur zui ka van sak tak engkim an shivek don ani mo nge thu dik lo soin apa abum zok hepa mol lu tok hi chu hey poiti du su itan chuan ka bai dwa tlai po hi ka shal phal min ru le don thawalom ma se tuna chuan kala nei dai lawa ka ti sapa ka ril ru ha na ala bau chuang lo ka zak bok si ngai to boy vak vak to lo te zantin min ru mai don alom ol samjet hian aron ti a fiam tu thona hun po ni lo ti pa in adara chuan ka beng soka nui hak hak pa chuan ala rak thot zui minun kwa tawang wanga a om chin chau ka ni chu ka zak lek lek zel tlambo da yang myang aron ti supa angai to na no pangcha theilu tuk hian min ti lim thin engtin nge kan incho manga kan zot der china o na ka thok mai do na lom kanui zalu tuk chu kanui haka ani po nui ve tho eng angalung ngai na po tok thin ma ila kan pahnia kan to hi chuan kan hlim em reng zel ama hian alo zir bok nen doctor zirban sanin ka in hlo reng anga ni mailom itan chuan ek pai po ka in huam hi over ti pa in ka beng le soka kan nui dun na samai reife kan thut nu chuan kan chuk thla thei shama karir ru ha na chulak bo ni to ma se manpui laka ka in thla shun na azwal sawin ka sha achung ten leng turin min le som ta deuh deuh le ngala na ka lo nga lu tuk ringot ka ti tur chu kan tinghal sok soka khonge poisa kha a omang tu in nge la ang manpui nu hi ani thei mai angem ni lo chu teng thil rap thak su ati du ka ring lo nu fel tak chu ni lo ma se kala ka hetiang ril ru sia putur khop chuan ka ring phal lo zung chau don po ni ila bulchen na tur ka shilo ka bo map mai dora chuan angai te bokin an lo nui thler le dwai dwaya ril ru ha na tur em an nei lo bok nen a om ve tho mai so hospital atang son bangin ka thok ve de idon emoni le ti te chu ka ngai to rum zel engting e poisa chui ti ta kang ke ni la in nei kan nei der bok si lo boite pa hian hlo han lawat si chu ti dana mai turania hlutei nu chuan min khonga email zet hian alo ti siama angai lo manpuin min pek saka ma siama po mangchangin kala rolang anurap thlak te reng nen engting e poisa dil ngama apa ina pen yang an van lo hau so om em chen reng su I thei to pin kher ngar ro anu te mai chu I nei tel don po ni thleinem kanui lui saka
manpui hi chuan van fak tak a fel bawk mani nel lo teuh anga lang hi anel rup hiana tongtlem viang ma se fiam thu du ve tho hei tak hi ania ka du chan kan dan vel chu midang ho chu ka shil mala ke ai nan lo thin rim kek shep ta che min lo ti thul an ngai chu sam ve kham khop pai kan lo tong mol lai chuan manpui a poron thleng ve maya kan in phur thlang halwat remia lo la holo awangin manpui chu a thu de uri a thu dan ngai bokin a bob le lam chu amal chunga a hlang ara thingpui chu kalum sak halwat thingpui hi tuina ka po to nangma awang leu lewin nui var no dom pa chuan atia atuya lom nia zon gong thalo tan ti acha a tui in pe lo chuan thingpui hi in reng tur tu tak dewa aron ti chuan ke en kara chu teng chu ka lo she ve me lo I first year kal tika survey om che ati supri ka share dwal chuan ka hmu chu ka lo ti por wak ringot chomhe siam anga ile ngai lo enin bel chu ka honglor dan dana bel pakhat ka hong chu au lu tuk wange ka pumron in pam thut chuan min ti wak twara mi tui parol phung khopin ka wak the ka en chiang su tukin remi ar sakan lek kha alo ni a ei tuam lai po khan rim sia ka ti renga ei po ka ei pui du lo ani kha an ar sa hi hlui to ti shed reng inge khate wak ka mingai to mel zetin manpui chuan miron pana an ar sa hi rim chhilu tuk a hlui to nyang nar hupa chuan ka lo ner nanga oilo mel se chuan an hnema asatang chu ei ngal bok atui em hi engrim manam lo tep deuh chuap pa hian atia ka hmazona alaron lek vu zui ka ten lut tuk lason ro win thar chuan ka lo ti a thin chere ti pa chuan akal son ta deya engtin nge mo hetang ar sa hlui to ten zor theile mi ho lo swal to zia hi taya chuan cho po ka ei pe lo ka mu ngal deya tunlai chu engma ka ei chak lo ka ril ru ha lu tuk wang te hi nyang ka thil ei engma atui lo manpui po be pe lawin khoma chuan ka mu men ka renga ka phone ron ral chu ka en wata ld alo ni ka en wang renga ka la don ye don lo ka shelo ka la phot te ang hello engei ti a ka ngai lu tuk che a ld khonga yin du tok te manpui nen kan chung chang I shepeka khonga yin min lo be to lo jok ro atong le ma chuan ka off te da ya alaka ka inthiam lo viau na a ka bia ti manpui ana sha chuan a thina ram si thilpoi a thleng le mayang ti ka lau sangte lo chuak te hlutei lo kalania remi chuan aron ti lang langa rangzet chuan thawin common room lam chu ka pan ngalwat hlutei chu mit sen ram hian lo ding ringa engthil nge thlenga ama panwat chung chuan ka ti a engthil tak thlengang mo kan in thena ati choi ra ya remi chuan ka room a shoi tur chuan min mei zawa ka room a chuan ka shoi ngalwat tinge in thena in thin mai hi thalawa sin kashilo ama minon chen ringota apuilo hian singalila anwam dei zo chek tak pa chuan ke en top ringot amela tang chuan aril ru anati hairwal ani lo masi atilang lem lo atwar sel ka ti ang reng khop mai heta khariak ve don ania ti pa in kapuan sin lai sin thlun pa chuan amudeya aril runat laia kabula omathlang chu poi ka ti lem lo ba ka mani mu chu vadu emai kan story te hi ngai nom mi itia story dang ngai nom tak I ngai thak zel du chuan kan channel hi min lo subscribe sakla notification ka on ngal bokla athar kan da apyangin I mungal zung theyang